Tawnmak huang 13 na. Ka in luah hrang ziaktu James Fanai. Kum 2014 khan MA ka zir tan ve a, mahni mawng hlim pawh ni mai ila, ka nu leh pa in then hnuin ka nu bulah ka awm a, ka nu chuan ka MA kal hma deuh hian pasal a nei a, pahrawn ka lo nei ve ta reng mai tihna a nih chu. Ka pahrawn chuan MA kal chu sum khawralna mai maiah ngaiin ka la phal lo va, min hnawt chhuak ta mai. In luah man nei lo ta chuan a thlawna luah tur ka zawng ta a, MZU bul mai veng pakhatah in luah tur chu ka hmu ta a, mahse, a fuh ka ti dawn nge a fuh lo ka ti dawn ka hrethiam lo, thil tam tak ka tawng ta a, a hnua ka hriat dan Pitar pakhatin min hrilh dan chuan ka awmna lai chu hmanlaia ramhuai liam kawn a lo ni reng mai a. Ka awm tirh chuan a hmun a fal ve a, tin, ui ngaina mi ka nih avangin ui ka nei ve a, mahse, ka riah zan hmasa ber atangin thawmmak tak tak a awm ta reng mai a ni. Ka in chu feet 15 bial vel a ni a, a bang tile, a chung rangva leh a chhuat chu lei cement a zut a ni a. Zan hmasa ber atangin ka in thlam luah bang chu kut tin hriam taka ham ang hian a in ham kual char char reng a. Chutiang thawm chu a reh hnuin pawnah ke pen thawmin zan khuain ka in a hel kual a. Kawngka leh tukverh hawnga ka en lahin engmah ka hmu ngai si lo. Ka hlau lo pawh a ni lo. Ka en loh chuan ka muhil ngam lo pawh ni lovin ka maimichhi ngam lo va, thaw pawh ka thaw tha ngam lo a ni. Chuti anga a awm chu kum khat aia rei a ni. Ui ka neih ka sawi lan kherh chhan pawh hi ka uite chu tlai thim thet thet atang hian hlauh nei tih hriat em em mai hian a awm thin a, a bauh vak vak a, ka kap karah a awm reng thin a. Thali ka kawl hnu chuan ka khawngaih em avangin mi ka pe ta hial a ni. He ka thil tawn thin ka hlauh em avang hian MA first semester ka zir pawh ka tih chhiat phah hle a, ka hlauh em avangin zanah lehkha ka zir rei ngam ngai lo. Ka in chungah vang thing hi a zar phei du mai a, ka in ka han ti a, thlam a ni zawk mah a, amaherawh chu in anga ka luah miau avangin in tiin kan sawi zel tawh mai ang. Ka in kal hualtu a awm loh zan apiangin zankhuain thing hnah leh thing zar teh deuh te hi ka in chungah chuan a tla niin ka hre thin. A thawm atang chuan ka in chung chu a khat luk ang tih ka ring thin a, mahse zinga ka han thawh chuan ka in chungah chuan engmah reng reng a lo awm ngai si lo. Ka in bang hiattu leh ka in heltu thawm chu pawnchhe muh pawha a reh lo avangin tih reh dan tur mi tam tak ka zawt thin a, a bikin kum 60 chin chung lam ka zawt nasa. Thurawn hrang hrang ka lak te a fel vek hnuah thurawn mak tak leh hlauhawm ka ti em em ka dawng ta a, chu chu thawm a awm leh veleh kawngka hawn a, lo lut rawh tih hi a ni. Zan thum vel chu thawm a awm pawhin ka ti ngam lo va, mahse ka hlo a reh si lo avangin thih leh thih tiin zan khat chu thawm a awm vel leh kawngka hawngin lo lut rawh ka va ti ta a. Tichuan mak takin thawm chu a reh ta mai a, chuti ang chuan ka ti zan tin ta a, kum khat aia rei mah chhunga ka lo hloh em em chu a tih reh dan ka lo hre ta a. Ka thil tawn hlauhawm mak ka tih zual te. Pakhatna, hun a lo kal zel a, nu te na na chuan min hmangaihin kan tel lo hian an awm tha thei meuh lo tih kan hre vek awm e. Kar tawpah kan in lamah ka haw ta zeuh zeuh a, ka haw piang hian Saturday leh Sunday ka cham ziah thin a, Ni hnih ka kal bo tawh chuan Monday ka let leh piangin bungrua, thawmhnaw leh ka lehkhabu te chhuatah a lo tla darh niaih nuaih thin. Pahnihna, Zan khat ka leng chhuak ka haw tlai deuh chuan ka inpeng ka thleng chiah a, mak tak maiin tho leh khatah ka hmul thi a ding sung sung mai. Min lehpel zung zung tu awm ang mai hian ka hre ta thut mai a, min lehpel zut zut tu te chuan kuang an lo zawn bawk ni hian ka hria a. A tukah mitthi an awm ta nghal mai a ni. Pathumna, Tukhat chu ka muthilh lai niin ka hria, mumang aia fiah zawk, nimahsela mumang ni tho si ang mai hian ka hria a. Chutah chuan ka in kawngkhar hawng hauh si lo hian hmeichhe sam sei a hmel hmuh theih loh tura a samin a hmai hliah kawr var fual ha hi a lo lut a, fit nga leh inches thum vel a sang a ni. Chu nu chuan ka mu lai hi min lo en reng mai a, rei tak ka mu lai min en hnu chuan ka ban vei lamah hian a kut tinhriam tak mai chuan a kut zung chalin min lo ham a, a chhuak leh ta a. Ka muhil ka harh ta zawk mai. A taka an em avang chuan ka ban vei lam chu rang takin ka en nghal a. Mak tak maiin ka ban vei lamah chuan kut tinhriam taka hamna hnu hma chu ka ban rek atanga ka ban bul thlengin a lo awm a. A tukah ka thianpa ka entir a, ka hmuh dan te ka hrilh ve vek nghe nghe. Palina, Zankhat chu ka in kawtah ke pen thawm a awm reng mai a, Lo lut tura ka sawm pawhin a lo lut duh miah lo mai. Ngai ka nei avangin ka hlau vak tawh lo bawk a. Kawngka ka hawng a, torch light ti engin ka chhun ta a. Thawm awmna lam hawi a ka chhun ve leh chuan khawchhung lam hawiin a kal ta a, ka zui ta zel a. Phone camera hian ramhuai thla kan hmuh theih si loh thenkhat te a la fuh thei an tih ka hriat avangin ka phone chuan ke pen awmna lam chu video camera nen ka tin a, light in ka en reng bawk a. Nimahsela khawchhung in hmasa ber thlen dawnah ke pen thawm chu a reh daih mai a, ka hawsan leh ta a ni. A tukah ka phone ka en chuan ramhuai chu sawi loh ke pen thawm pawh video ah a lo in record lo. Ka ke pen thawm bak phone in a record miah lo. Vawi tam tak ka in luah ka luah ngam chhan leh ka hlo leh hlo loh te ka chhe vel ami ten min zawt nasa thin a, ka hlo ve tho thu in ka chhang mai thin. Mahse, ramhuai hmuh loh dan ka hrilh hian an pawm lo thei asin. Chu chu hloh laiin light on loh tur. Ramhuai a lo kal tak tak thutin a vaiin kan hmu mai ang. Light off chuan engmah a hmuh theih loh tih hi. Thisen a theh. Aw le, a ziaktu hian a hming tarlana duh lem lo vangin kan tarlang lo mai dawn a ni. Hei hi a taka tawn ngei a ni e. Kum sanghnih panga kum khan mi in hnuai luahin kan khawsa ve a, ka pasal hi sipai niin fa pahnih ka nei a. Kan pa hi duty a a chhuah fo ngai avangin kan nufa hoin kan lo riak ve mai thin. Ka hlau ngai lem lo. Nikhat chu kan pa in, Hei, zanin ka duty leh dawn si a, Inkhawhar chuan i nute in lamah lo va riak phei mai ula, ka khawngaih deuh em mai che u, a ti a. Ka nute in hi kan in atangin a hla vak lem lo. Kei chuan, A ngai lo, zanriah bosan chu in a ngaihtuahawm duh em mai, tiin ka duh lo va. Chumi tlai chuan zan duty leh turin min kalsan leh ta. Hemi zan hian zan tir atangin ka rian a awm thei reng reng lo va, Ka fate ka ti mu a, khumah ka mut tir ve ve a, kei pawh lehkhabu chhiarin zan dar kua vel thleng ka meng a. Ka rian a awm duh lo avangin mu turin bedroom lam ka pan phei a, khuma ka lawn kan hma si chuan tui ni mai hian ka hria, min rawn theh phuh ta thawt mai a, a mak ka ti ang reng khawp mai. Bati chauh ka chhit avangin tui ni turah ka ngai a, Ka dar vel ami ka han khawih a, bati enga ka han en nak chuan ka kut chu a lo sen ta nuau mai. Chu veleh ka bul vel chu light in ka han en kual vel a, kan puan te thingrem tih velah te chuan thisen a lo awm thluah ta mai a. Thisen a lo awm thluah ta mai. Ka hlau lutuk chu ka fate khuma mu lai chu a te zawk ka pua a, a lian zawk ka pawm a, ka nute in lamah kan tlan phei ta a ni. Kan ina kan riah ngam loh thu leh thil thlen dan te chu ka hrilh a, ka nu chuan, A nih chuan in puan silh tur te va la ula, min ti a. Va let leh chu ka huphurh ngang mai. Mahse, nau pawm ka ni a, Naute puan leh mamawh va lak chu a ngai si. Kan thenawm nula nen chuan hreh tak chung chuan kan va kal ta a. Inah pawh ka lut hmasa ngam ta lo. Inchung, inneitute inah chuan kan chho ta zawk a. Thil awmzia te sawi a ka hrilh hnu chuan an bedroom ka mutna zawn chu en ka dil ta tawp mai. Kan va en nak chuan chhuat bangrel pheiah hian thisen hruk phei tawk ni awm tak hian a lo awm phei zui mai. Inneitunu chuan a va mak ngai ve zawhtein sazu a seh ang a, chumi thisen chu a ni ang a, a ti a. Mahse, khati zat zat sazu in thisen a neih kan ring si lo. Tin, in hnuai lam kan awmna kha inchung atang khan a phawi lutuk tlat. Kan inluah an inhnuai lamah chuan inneitunu chu min lo hmuhpui turin ka sawm a, kan chhuk thla ho ta a ni. A han hmuh ve chuan inneitunu pawh chuan mak a ti khawp mai. An fanu hi englatna nge tih pawh hriat lovin a boral tawh a, hirha ve thei tak mipa kawp kual reng thin hi a ni a. Tuna kan luah lai pawh hi a fanu chuan a boral hma hian riah nan a hmang thin a, mi sawisep kai a ni ve thin. Inneitunu chuan, Khawiah mah min sawisak lo hram rawh u, miin ngaih loh lamah an ngai ang a, kan mualpho ange tia min ngen avangin ka sawi chhuak ngai zen zen lo a ni.